ole phoi na chuan Glock 44 kan lo en chiang don ani hei hi Glock 44 bom ani a chunga hian enge kan lo enang kan hong don ani tuna zang khai ve pho khop mai hei chu ni lo hei chu ni lo hei chu da si da me yang hei nge hi ni Glock 44 chu chuan chunga hian hei magazine oma magazine hi pani achoma hei spare man ta hian a hol fai na te hei zom na te ta a hei chuanin a phong han a dap na tur ang chi te handlebar ta ni chuan Glock 44 hi kan thiat chin don ani hei hi chuan Glock 44 thiat tur hianin ti nap thi angai mi alowa tlem te ti chen in chi mi khat ang chen vel hi tian chunga hian tian in kut tian in danga ta hian tian in kut in da anga ti hian tian in tianga chuan hetlai a hmor hi an en ma ula ti khan he tiang vel a hian tlai hian dot mi tian in pot thla anga ti hian in hong mai ni hei ti hian in hong mai ni chuan chunga hian a spring oma spring hi tian la chuat tu nia chuan ta hian a dota khani ta ni hei hi ram focus se chuan tuna kan rem khom liang khum le nga hian hei hi a slide hi a tira tang he ta hian tian thun nu tur ani a hian he ta hian kan her koi le zeu anga chuan ti hian alla in I rem fam kim lo ani tlem te ni china kan tiang han tiang kan ti lenga a recap kan ngai thlang ti khan dik chi ama hi ti khan chuan magazine kan huwa hei hi a magazine kan huwa kan thia don re hian a magazine hi kan la thla ni a magazine hi om lo tur ani chuan kan lo me kha song kha ni a poina kan ti thei chu Glock 44